Mizo zirlai pawl MZP, College SU leh hnam pual hruaituten tukin khan Aizawl khawpui chhungah Inner Line Permit, ILP, an check a, ILP nei lo leh fel lo tam tak an awm. Tukin dar sarih khan MZP, College SU leh hnam pual hruaituten Aizawl khawpui chhung Kulikawn, Dawrpui Bazar, Vaivakawn, Bawngkawnah te hnam dang vai dan lo a rawn lut an check a, ILP nei lo leh fel lo mi 68 lai man niin thuneitute kutah hlan nghal an ni. MZP hruaitute chuan dan lova hnam dang vai awmte dap chhuahnaah hian kum reilote chhungin thil inthlak danglam tam tak a awm thu an sawi a. Vai hnathawk tura kal a tam zawk hi Assam Registration lirthei khalhin licence nei loa khalh tam tak an awm a, Aizawl leh a chhehvela lirthei khalh an tam ta lutuk pawh an vei hle thu an sawi. Heng bakah hian ILP a inziak, purpose of stay, nen a inmil lo lutuka hnathawk te pawh tam tak man an ni a, vai leh vai in sponsor pasarih man an ni bawk. Vai leh vai in sponsor awm hi MZP chuan mak a ti hle a, hemi chungchangah hian sorkar thuneitute pawh hma la nghal tur leh ILP pek chhuah kawngah a ti dik lotu an awm a nih chuan chhui chhuah a hremna pek ngei MZP chuan an phut tlat bawk a ni. MZP chuan hnam dang vai ILP check chungchangah check chhung zawnga veng chhung leh check-na hmuna traffic police duty te thlawpna avangin lawmthu an sawi a, Sairang thlenga rel a lo luh tak avangin Mizo mipuite pawh harh thar a, mahni awmna hmun theuhah ILP check uar tur leh Kan chhawr te ngei pawh an fel fai em tih en nawn fo turin MZP chuan Mizo mipuite a ngen a ni. MZP hmalakna in tukin khan College SU leh hnam pual zirlai pawl thenkhat hruaitu ten Aizawl khawpui chhungah hnam dang ILP an endik a, dan bawhchhia mi 68 an man. ILP endiknaah hian MZP bakah Government Aizawl North College, Government Johnson College leh Government T Romani College bakah Bawm leh Pang zirlai pawl hruaitu te an tel a. Kulikawn Dawrpui, Vaivakawn leh Bawngkawna hnam dang ILP an endikna atangin ILP nei lo leh fel lo mi 68 an man a, heng mite hi thuneitute kutah an hlan nghal a ni. MZP hruaitute chuan dan lova hnam dang dapchhuah beihpui an thlak thinah kum rei lo te chhungin thil inthlak danglam tam tak a awm a. Hnam dang hna thawk tura Mizorama lo kal tam zawk chuan Assam Registration lirthei khalin licence nei lo a khalh pawh tam tak an awm tih an sawi a. Aizawl leh a chhehvela hnam dang lirthei khalh an tam ta lutuk chu an vei thu an sawi. Tukinah MZP leh zirlai pawl ten dan bawhchhiah an man zingah hian ILP a Mizoram an lo tlawh chhan nen inmil lo lutuka hnathawk tam tak an awm a, hnam dang hnam dang vekin an sponsor pasarih man an ni bawk a. Hengte hi MZP chuan mak an tih thu sawiin hemi chungchangah hian sorkar thuneitute pawh hma la nghal tur leh ILP pek chhuah kawngah a ti dik lotu an awm a nih chuan chhui chhuah a hremna pek ngei an phut tih an sawi. MZP chuan hnam dang ILP an endikna kawngah khawtlang hruaitute leh Traffic Police duty ten theihtawpa an thlawp chu an lawm thu an sawi a. Sairang thlenga rel a lo luh tak avangin Mizo mipuite chu harh thar a, mahni awmhmun theuhah ILP endik chu uar tur leh an mi chhawrte ngei pawh an felfai em tih ennawn fo turin an ngen a ni.